Ole ahmasa in drama request thei na hun kan honganga kumthar present na tan kan tianga ma se copyright te awmero chuan kan ti chhunzom theilo thungang request zinga atam ber kha da chhuak kan ron tomanga ti rual chuan achangtu hmel thadeu hlek le drama hmudum deuh hlek kha thlan thiam kan tum donia o office a thlen vele secretary chuan leni le mi panau pang a hmu thu chu luan hna chuan a soya alom lutuk chu chhuak ngal mai atum meeting a om don kha an kalbo dei to ang Mr. Jianga damdor ina a awm an ti a ina kalzok mai la ati po in engma angai to chang to lo lini ti lo ho hun chu anin kota chuan alo wangak char char ma se zia te nian khan an lo ho ta si a enga tingi ngoi ringa ka file lo encall char char ti in awa zo sham tungei fa ti kanin chen dai to kha min lo ti bai to su ti in leni chuan alo be thadu hau lo ma se atuk zing thleng chuan lu chuan pona alo ngak char char ni zana mi khatungi ti in alo zot le a itan apoimo lo kabuai ti in leni chuan kalsana tum ma se office thleng ka va thlang che ati tla ta wang chuan a hnial buai du ta bik lo zia po chuan khapa kha lua chuan ni tiro i pasal hlui kha emni wa huanin anin ang hle mai alo ti ve chata inin nei le mai anga ati zui bok in nei le lam chu a hla ang liam na sa chu dam to ma se ser a om reng to thina ti in lini chuan alo chang an company chu apa dam lo ta ka chuan a encall chhunzom ri angai si a zipo hian atul angin ala pui ve ri ani chutakara buaina an tok tatlat mai an project thar an chan deuh chia chu an building sak achim tatlat maya na thok te po anin hliam nual ani ome developer te po chuan ama thei ang bera mala tur chuan an lo ngien alo ni load bearing problem ani thu an soi phei chuan mak an ti swala chu project chu lini buai pui vek ani awangin a uluk hle si atul ang chuan ma chu an la chho nga zung zung na in an chan chin chu internet lama chuan adar zui ta thowa chu lo po chuan alo shat vele lini chu awa mungal vata pui anga yem awa zot ani chuan zia ne na an chin fel thei mai tur thu in alo chang tlata lu chuan ka hne na lo let le mai ro ti in asom ta surawi inei ringalom ka fapa hi min chu sakle sel tikha ilo tumu tangi o lini chuan alo ti daya nang hi kanupui ini a ani kha ka fapa ni chu sak engai hleinim ma se kanin chen to lom in china paper a khan ka ming ka sign ve reng reng hleinim dan angin nu pa kan la ni reng ka thiam lo ani chanon le che hi ka du to lo ania chutia anim biak lai chuan sura bi khalo kalin lua chu lo kwa ringota lua chuan akut alo pai sakvat ka ti fiam mai mai ani kha chiana lom kan ni ati le zaya wow lem chan hi chu ilo hne so tak zet ani hi kumnga lai aliam to si a ila thimya lo ania ti in zuno chuala a amma a lua lo ding reng maya zok chuan a the pupa akal san nal nal surawin lo shruk fai sak atum chuan lua chuan alo du lova khang kum nga chung zong khan thian kan nia wangin ka ngai sak thin chi a inat na chuan lamin min bu mai mai ani ka du lo che ti hi i shebe kani lom ni tuna chang chuan ka poi pui to lawang che ti in alo vin ta chak mai engineer lar tak Mr. Wang a chu linite chuan an tho pui meka chuti lai tak chuan surawi khan lo hmu in idea ti alo pe a chuta khatia in achim tak nuwa phe kha chuan ama nen zok chuan an lo thok dun ta dai mai alo ni ma selu chuan thil om dan chu alo thli thlai ru ve reng thowa Mr. Wang a lo kheu sang tu ani tia shat nu phe chuan surawi chu thinrim zet chuan awa hau shep a studio po chu lua puina le a hming a ho tir wang chawa din chho ve mai alo ni leni chu tibai to lo tur chuan shilin
buaina a thlen leh vaih chuan a ban tur thu chu chiang takin a hrilh tlang ngal rawt bawk. Zanah chuan Lini chu a va ko chhuak a an engineer Wang lo khawih hrang tu chu Surawi a nih thu a hrilh pah chuan a lo kuah vangvang a. Lini erawh chuan nuam a lo ti vak lo. Lo fu a tum pawh chuan a lo dang tlat a. Surawi hi thian ang bakin kein ngai lo ka ti tawh kha a ti leh chuan a pumah Lini chuan a lo hnek sak pawp mai a la nui ve tang tho. Hua chuan a nu office kal tur chu a ngen deuh a. Mahse an buai thei em awangin parkah lianpuiah tihlim zawk mai turin amah awm tu chu a ngen a. Hua pawh chuan pawih a lo ti lo. An in kawtah chuan lua chuan a lo nghak leh reng tawh a. Hua chungchang te chu an sawi dun. Kindergarten a kal rual a nih ve tawh tho awangin lu chuan kal tir mai tur leh a man a lo buai pui vek tur thu a hrilh. A fapa ve tho ani awang chuan Lini pawh chuan a hnial buai duh taliam lova. Mak tak mai in Surawi chu GNU hron a lo ni ve reng mai le. A pa nupui pahnih na a lo ni. An chunga a chet dan awang chuan a phutok hrimna pek ve ngei chu an tum ta a. Surawi te nen chuan fair teka competition neidum puiah chuan lua chu an va chaw taruk mai. Chu thu Surawin a lo hriat chuan a lawm lo hle a. Lini chu lo hmu in a lo sawi thai vel vak. Mahse a lo hlau bik tir mai si lova. Malak dan tur ngai tawh in a buai ngal char. Cocktail party pakhata chuan Surawi chu Mr. Ma a muturin a va kala. Mr. Wang a pawh lo awmin a lo in hmel hriat tir ngal zung. Zute chu an in dun a. Project chungchang chu soipui in Mr. Ma chu thawhpui ngei a tum ru hle. Lua la chuan a buai pui in a ngai sak duh tawh der mai si lova. Ma la chuan thawhpui a duh ani chuan beisei a lo nei let ve tlat leh ngal. Rilrufim pawh chu pu thei tawh lovin duh thlan tur dang nei in a in hre tawh lo. An in ti siak na result pawh an puang dawn ta a. Surawi chu a in ring tawh khawp mai a. Lini te lo kal pawh chu a lo hupur lo hle. Zapa lo deuh te chuan a lo tong khum vel vak. Chu project a an thawhpui tur chu ma company te chu an ni tlat. Chuta ma chu lo chhuakin company hrang te hma ah chuan chu project a hnen a chang tu le an thawhpui tur chu Surawi te company chu an nih thu a ran puang ta dum mai. Lini chuan mak a ti hli a. Ma hnenah chuan mak a ti thu chu a sawi nge. Result kan puan vek tawh kha a lepeka chuan in chak ve tawh mai thei sin a lo ti dai a. Surawi pawh chuan a lo fin vat. Thil an soipui khaw lo zawang ti chu a hlau deuh ani nge yang. Ma pawh chu a be che phal ri lo. Project a chuan hnen a chang lo mahse Lini le Gia te chu an in hnem tuna. Beidong lo tur chuan an in fui sau. Mr. Jiang a kan tura an vakal chuan lu kha a lo thukur tawh a. Rin in a pa pawh a lo tha tawh a. A lo tong pei baka. Fiam thu an thaw pawh chuan a lo nui ve pei tawh. Namdoi cha an ken sak te chu an pek nuwa. Hua a lamangai don si a kan vakal le report mayang ti in an in sui chuak le a. Lini nu chuan enga tingi chut ringa vom zui ro ti in lua chu a tir chuak. Lai ang reng deuh chuan a zui ve a. Chaw lo e ho pa la ti a Linin Zia a som ve le chuan. Keipok lo e ve don ti in a lai taka chuan a lo ding thur. Som ve lo che a lo ti po in. Ipasal kanya som shan ka ngai lo a lo ti ve tlat. Eng tik nge in chena chu iti fel don. Surawi pawh kha ipuya nilom ni ti in Lini chuan a lo zot deuh maka. Ma project an hlo chungchang vel chu an sawi chuak. Lu chuan a ngai na lo hre lo hle a. Surawi chu an thawhpui tawh lo thu a lo hrilh nge. Ina chuan an in zui lu chapa. Hua chuan tungei ni a ti in lua chu a lo zot vata. Ka thian pa ni hi chibai buk ro le ti in Lini chuan a lo chan khal. Zona hrang te zotin an in kom hova. Hua chuan enga tinge pa ka nei ve lo.
lungke kar atangin kalau per chuak no lem ni tiin apa chu azot hlol mai nilovi inu shin nge lo mini ifel em hi lu an alo ti chuan ani le kapai ni em tin alo zot le wa hwa karela cham to e choi to ang tiin anu chuan alo kai sang ngal vat chuan ei lai chuan zia chu mi nan lo khola ti tur poimo anei thu ta fangin headquarter lama UK a hosan angai thu chu alo shilta lu chuan poi alo ti lo na sa chutia an pathum chawa chuan han e ho vel te chu nuam alo ti riau chu ni in chuti lain ma khan surawi chu va hmu in avati buai deuh chen maya surawi chuan ningviau ma se project chu kalpui dan tur a shebok si lova pui thei tu ani chun ani miau bok si nen a be chengam ngang lo ama le ama chu a in ti shom mai to ani ber en thatu te ruain lini le lu te chuan fapa an lo nei ring te te chu a she chuak ta a thina rimin a thik zwal sot lini po in en thatu an nei ti sha in zia aum tak lawa phe chuan lu hne na chuan an ma ni pui tur chuan angen ta topa wa hwa chu kindergarten na shwai saka in lama lo om pui tur chuan angen bok ani chu mundanga a hna wanga sin angai wang ani atira chuan hwa chuan a lu chu angai na ngal mai bik lova ma se thon thu te shilin a in fiam pui tak chiam nuwa chuan tui taka mu hilin angai na chhowe ta viau mai ni ni thum aliam nuwa phe chuan hwa chuan angai na to hle a lo bianga te chuan alo fo sak to vel ani po chu nuam alo ti hle office a ale nu revak lawa chuan khola dunga wa chu kindergarten na an zon hmu zo lo thu an lo shil ta thut mai lu chu buain amang ang hle lini chuan a chinna tanga alo ho mek thu alo shil le ngala zanthleng po a an zon hmu tak lawa chuan lini po chuan a fapa bo thu chu a shelo thei ta lawa mi papa ni in an rubo ni in CCTV atang chuan alang ma se tu tengi an ni an she thei bok si lo an mang ang hle a zong tu tur te po an roi nge police te po chu an shil shengal bok an ma ni po chuan an zong ve reng thowa security te chuan an lo mu hlau mai mi pa pahnih te po kha police te chuan an man to ani ome wa po engma hliam alo nei lo hlawa ama man tu te chuan me che pakhat su I an soi rik fo thu le puisa chungchang an soi te chu a shil hloma surawi chu ani an ring helta police te po chuan an man zui ngal bok lini chuan vake shep mai te chu adu to a ma se police station a alo om reng to si tharung tho chu arem to si lo ama a lungnat na anei tia kumkhat bak adam to don lo tia shil tu doctor po kha alo thamlek chuni in lungnat na chu alo nei reng lo ti te an she chuak le zel mai surawi ero chu alo zam lo hle ka kidnap nge ni ti fin fiana engma in nei lo jail chu katang warang alo ti vel ham ma se zia chu lo lang hlolin apa thina chungchanga chuan surawi chu arin hlel thu soin chui chiang tura ngin na ko ta chuan alo thelu diam to hi alo ni a mo phur tu alo ni nge ani ang chu surawi chu a hlo thon hmel hle a achi ai buai zo ta vek mai zia hian aru ken alo chui chiang ve char to a pa nei thlak takin anin tong tlang ta hlom ani berang chu zia chuan lini chu adu thu le a fapa nen po thataka enkol a in huam thu te shela lini ero chuan ama le a fapa te apuina zonga chuan lom thu lo shilin pasal tan ero chuan alangai to ngai mi alo thu in a changa ti chuan chian angin anin en le ta chok ani piberry le lili po chuan an chan chin te chu ngai venin an local ve boka atupa hmu chuan a hlimin alo kwa ngal vat an shat lova harsatna tam tak alo paltlang awang te chuan ngai dam te chu adila lu chung ko mo nu ni le tur chuan a sombok lu po chuan lini chu ala mangai reng thu le
midang tumah a kawp san ngai loh thu te hrilin letliah tur chuan a sawm leh a Lini pawh chuan lu chu ala duh ve reng thova thil hriat sual pal awanga an in tih thiam loh chung changah pawh lu chu ngaih dam mai a tum ta ani.